Ritter te nu pa chuan naute thar du om tak mai an neya nurse chuan an chuat thei hun turte a hril hnu chuan naute chu a hrisel na din hunte en fia turin a hruai ngal Ritter chuan an office lama tanga call dong chun zomin damdo ina chu san ma chuan anupui marina chuan alo nga areng tur thu a hrila chu damdo ina chuan meiche pakhat Beatrice pon naute alo nei ve a chuti lai chuan nurse dang lo lutin nurse duty masa jok chuan damdo in a chu san ve ngal nurse chuan naute an da na kongka chukalin a bega tangin in zaina chemte alo la chuaka Ritter te naute le naute dang ho chu a vit tangal buon mai nurse che dan rap thak tak chu mu in naute an mutir na ruma luan han tum chu alo in kal ta wang chuan an lu thei ta mai lo nurse chuan naute zong ati hlum hnu chuan ama po a in ti hlum ve ngal Ritter po damdo in lo thlengin an naute ruang a mu chu a thin rim kher mai chu thil thena tanga kumnga liam hnu chuan Beatrice chuan TV a elementary school a in kana thleng chungchang alo ena chuti lai chuan afa padam lo chu ruma tanga lo chuakin mangchia nei thule aka jentenen school an omlaya ramhuain alo thu te hrilin anu chu ako vak nu po a hriat thei mi lo thu alo soibok afa pa room lama a hroi nu chuan aunaw nu Elena chu kolin afa pakal na school a thil thleng te chu a hril ve ngal Ritter le police dang po school a chuan an va thleng ve vata 9 grade zirlai no pang chuan sot gana zirlai som ni pariat vel zet aka hlum nu in ama po ain ka phlum ve ngal alo ni Elena ifa pa po chuin kana chuan alo boral ve a Ritter hena chuan ni rei lo te liam ta a khan putar dang lam tak a mu thule chu putar chuan awa pa le afa pa Jonathan te chungchanga thil thalo tak a thlen tur thu hrilin ama chawin a chan him thei thu a hril bok chupa chu pasang tak le lukol ni in alua chuan satanic symbol ni om tak a om thu a hrila Ritter chuan poisa dil che empty alo zot vat Elena chuan adil lo thu le chiat na dang a thlen to lo tur thu a soiti a hrila avui khatna chu kumnga kalta khan thleng to in voinga dang ala thlen tur thu a hril bok Ritter chu thuthar la khom tu te ma a ain lan lai chuan putar pakhatin alo thlir renga chuti lai chuan Franco le a tho pui dang te po chiat na thlen na mun chu lo thleng ve in a tho pui te hena chuan anti tur ang te arang lama boi pui ngal mol turin ati a atuga chuan no pang ho chu tuya chengin an hlim tlang kher mai reilo te a chulai muntify tu chu electric wire nen localin aware ken nen chuan tuya azuang thaveta Ritter le police dang te po chulai mun chu lo thlengin Ritter chuan an mirin hlel lemziak chu no pangthi nu le pa te chu entir turin atia chu muntify tu nu ruang chu enin amit mu alo var vekti amu ma se amit chu lo khap thutin Ritter chu aphu chiang khermai anunga loading paranormal lama mithiam Ivan avasua Ivan chuan school lama thil thleng a mu chuate chu a hril ngal school ceilinga kujiak a mu te chu entirin afa pabora laya damdo ina kujiak a mu chu nen chuan ain an thu a hril bok Ritter chuan chief najera thil ti veka ngain a thin rim hle a Ivan chuan ama nge in chui chen le adu thu hrilin damdo ina thil thleng le school a thil thleng te khan inzomna an nei nge yarin thu asoya chuti lai chuan Demetrio localin school a chiat na thlen ma a Elena in putara mu chu aom na chin an hriat to thu alo soya Ivan chuan chupa chu Vasilo Senetti pui thiam ni thin setana hena in thoina ane wanga an ban ta ka ni thu alo soya Ritter fa pa an tha atanga ni thumna naute dana hmuna khan mu ni in school a in thana a thlen ni po khan mu ani bok Ivan chuan thil zia rang bangalo omte chu entirin an thil hriat nen chuan ain ang hau lowa ma se light dang an han on le chu ceiling ate chuan kujiak alo om treu mai a man ro pakhat chu a mu tira chu khol mang chuan thom dang lam tak an the theita a chu khol chuan dar kartin second ruk chung nau pangan tha hun chia khan arik thu soin Ritter chuan damdo ina naute an dana ruma record adila chumi nu chuan IN thiam Leonor chu pan le in Kennedy chungchang an zot kat mang chuan an zinga pakhat chu an thi tur thu alo soya
ชุติลายจวนดอกานามิเลมจูอามาเหลาทอกซอนินอินจุงละมาอมเลียนอร์ฟานูจูริงตักินอารักงัลอารูมันวัดเห็นจวนรุ่มชุงะบุงรัวเตจูอาเหลาทอกดักตะช่วยใหม่อันว่าลูนูจวนบรวกปออาได้จุยาเลียนอร์จวนอันนี้เขาจูอาอินชัวสันงัลตุรตีอินริตร์เนน่าจวนปะเทียนเนน่าทำมวนนาดิลสักตูรินอาจ่าบอกอาตุกาจวนเบียทริสเลอิซาเตจูซินิมาฮอลก็ตัดจังอารูกโบอันนี้อาจุดที่ไลจวนมีปักหัดจูซินิมาฮอลจวนลูตินบ่มาปวกจุยริตร์เลอาทอปุยเตนอันสุยไลจวนเดมิทริโอจูโลกาลินนาวปังกุมลิมีอิซาจูสกุลเลสวิมิงพูลทิลเทนลายอาอมเวลทูเลอากาเจเนรอสกุลอินกานาอาบอรัลทูอาโลชิลswimming pool class an nei na tura an hming pelu tu po elena ani thu alo soibok chuti lai chuan an thopuite chuan dam kho chuak anom thu lo soyin man mo takin an tlan phengal chunu chuan nau pangho in khom na pastor po chulai muna chuan aom ve thu lo soyin abora zuya nau pangho in khom na chuan avakalin ifa pa kha mesia ani theiti peipara lo in ziak an hua Ivan chuan Isualem inziak banga antar chu Kevin banga chuan satanic symbol alo om kulmai chu tiang che chu carpet nuaya an mu chuak bok room chung mundang te chu en kualin chu tiang symbol chu an muta zela chu ti lai chuan naute nui ri an theta thut mai reilo te a nau pang ho tong ri nuai thom an hrele ta pindan danga lut le in chuata chuan cross tam tak alo oma banga te po chuan chin chia namak tak lo amin ritar chuan thilrim chetak a hriat thu alo soi ngal Ivan chuan tharau sual an omwang ni a angai thu lo soin chung thilrim chu isualim chunga tanga lo chuak ni in an ngaya ritar chuan isualim chunga chuan an nau pang tha te ruang an da ani ringin aen fialai chuan isualim chu alo cheta thut mai isualim chu ramhuain lo thunun chunzomin Kovela afapa alo tlo tur thu le ama chuan mi zong anda thing thit tur thu alo soya ritar nena chuan anupui le afapa po apek let le thei thu shilin alama tang turin asoma mase ritar chuan keneti omna lo zotin anti top tur thu ashil bok ramhoi chuan no pangchu athata ni chuan kumsang khat chuang alo kir to lo thu ashila ritar chuan tual tha mang ani velo thu lo soyin ramhoi chuan anupui akau kir sak thei thu ashil non le reilo teya ritar chuan anupui le afa pa o shengal ramhoi chuan anupui le afa ten an nga areng thu lo soyin ritar chu anlam panin akala Ivan chuan lodan tumma se ritar chuan apan zela marina chuan fapa pek adu thu lo soyin ramhoi soyang chuan ommai turin alo ti ve bok Ivan chuan ritar chu ramhoi thil ti mai ani thu shilin ritar chuan naute chu apom ta thawa a han en chiang chu ramhoi thil ti ani ti hre chuakin isualim ramhoi na thunun po alo tho chuak alo be ma chuan Ivan chuan alo kap mana Ivan chuan ritar chu va boi pui ngalin ritar chuan alo be vele ta thut mai mase keneti lokalin taser gan mang chuan nikoshelowin alo siama atuka chuan keneti chuan ritar anga tharau chak nei te chu ramhuain athlem thin thu le tharau chak lo deu te chu athunun nuwa ati chiat thin thu te alo soya nimin lama thil thlenga ti sual len tak an nei thu te shilin video te aen nu chuan an thilo chu thilmak tak ani thu asoibok pathian chu voi thumnan alo pian non le tur thu lo soyin chu ramhuai hawin ti top an tumani Isaka jen Johanna skula an ka hlum tak kha baptist tu Johanna lo pian non le na ani thu soyin kumlikal ta a damdo ina naute anti hlum po mithiang hlem pola ani thu te asoile Isa chu ramribula puithiam om na ashwai atul thu le athil ti theina te hai chu sak atul thu asoibok Demetrio chuan ramri an paltang theinan damdoi le silai an tol ruk thin na leivera chuan ashwaya Thuipon kalma chuan kongpeng pahni alo tatlat mai kongpeng velam chu an thangta a mase isa chu kongpeng velama chuan kaldu lovin dinglama kaljok chu arota an kalzel nu chuan ritar chuan keneti chu Vatican lamin engwanga hnot chuak nge anni azota keneti chuan atharau ashala wanga ni thu lo soyin
chu ta ho chu an phok ta hru mai Beatrice chuan engwanga atharau chu salnge ani zotin Kennedy chuan ramhuain mi pano pangomna a hrilarin wanga ni thu in alo chang thui pon kalma chuan milim makle rap thak tak tak intarna mun an wathlenga Kennedy chuan chu mun chu an chu asan watangai thu lo soin ritar chuan chung thil te chu milem mai an ni thu alo soi ve bok Kennedy chuan chu room chu ramhuai in lar theina mun ani awanga an chu asan watangai thu alo soi le ritar chuan Kennedy hena chuan no pang bodang te kha khoya nge anom tak ti zot le in Kennedy chuan him takka an om thu le mun him thataka ada thu in alo chang ritar chuan dot soya pu in athat vek ni a arin thu alo soi le Kennedy chuan ritar chu ramhuain athunun le ti lo soin trong trai nga la tul ti a soi bok ramhuai chu ritar tak samang chuan alo che chuak ngal an vaya ati hlum tur thu lo soin midang ho chuan an hlau kher mai Kennedy chu trong trai chun zom zelin chu room chung chu anghing ta dur maya aneng chitte po chu thimin Beatrice chu ring takin arak ngal pyrolite chu lo ti engin Beatrice pon athat thu alo soya reilo tea ramhuai rap omzet maya arak thom an sheta ritar chu loin lan le thutin anjinga pakhat chu athat ngala Kennedy po taser gana kapin Beatrice chu isa po chungin atlan cheve bok ritar chuan lo zui zelin Beatrice chuan ritar thunun tu ramhuai chu amu thaya Beatrice le isa te chu levera tang chuan antlan chuak thaya ritaran Beatrice ka hluma tumlai chuan Demetrio lo thlengin ritar chu adana lo tuma ramhuai chuan ritar chu anupui o mang chuan thunun chun zom tumin Demetrio tanpuina angena mase ramhuai chuan thunun chun zomin Demetrio po athat vetani Beatrice ne na tang chuan isa chula sangin ramhuai na shil ang chuan amit mukom chua sakngal atuma mase Beatrice chuan lovot lu in lunga den hluma tumlai chuan Ivan chuan alo danga chumin hu chuan Kennedy chuan ramhuai chet na chu ala top mai lo thu lo soin ramhuai chu anlam ha chon angai thu asoya isa nen chuan room pakhata ankal nananga chuta chuan ramhuai an ko chu tur thu asoile ramhuai ma chon tur chuan anin bot sai ngal mol Kennedy chuan ramhuain ko chu laya lo tong trai mol tura lo cha in ramhuain ala thunun ritar po crossa chuan an kheng beta aban reka anhan kil chuan Beatrice nena chuan atran puina alongen ritar chu lung chetaka trapin reilo tea alo nuile te war mai Ivan pon Hollywood tara lo the in ramhuai chu ritar taksa atang chuan ain siam dang lama Ivan le midang ho chu tong trai chun zom zelin churuma milim te po chu ramhuai chuan alo thunun le thok le khata anom na room kongka chu loin hongin room chunga chuan puana thok ta noi mai anjinga panhi mai chu pon chuan tuamin khomol kai kong chuan pakhat jok chu alo be ngal a hlaulu tuk chu tlan che in an lo that zuiani ritar chuan Kennedy an ati der thu lo soin puanin a maya khu pakhat jok po ramhuai chuan ati hlum ve ngal Ivan le Beatrice te chuan ritara luchunga kut ngatin an tong trai chun zom mol reilo teya chu room chung boruak chu lozia omin ritar chu ramhuain a chua san ni in an ngaya mase ritar an phur bena cross chu ama a lo kangin Kennedy a cross ken lai po a kang ve bok ritar an khen bena cross chu nataka lo tla in ritar chu a chuak thaya an khen bena perek chu la in Ivan chu avit Beatrice po zui ngalin isa chuan a hlau kher mai ritar tak samang chuan ramhuai chuan Beatrice hena chuan pathian thing tunu ani aring tak takem ti zotin Kennedy chuan tul tha mang maya ni thu alo soi ve bok Kennedy chu an thu tiam ti chiat nan anena no panglan thin tu mai ani thu soin ati hlum ma chuan Kennedy chu akuta thisen kai buain alo chuaka ritar lule om chu nemin ramhuai hena chuan ritar chu chuasan turle ama taksa lut turin thu ape bok ataksa ata tu te chu lo engin ramhuai chu lunga lut turin thu ape a lunga ramhuai alu nu chuan Kennedy po athi ve ngalani chumi nu chuan ritar po lo harin nikor thelawa om Ivan po alo tho chuaka
Ivan chu Vatican na kaltura ko ni in pop chuan mi panau pang omna alo zot Ivan chuan ahuna thlen huna ama aloin lan mai thur thu le tuna a omna chu tu ma shil thiat the ani lo thu alo shil nau pang chu Messi nge ani ti fin fiana te chu entirin fin fiana dang video po ala nei thu asoibok Ivan chuan Kennedy chu mithiang lem anga vui sak turang enin anlo pom sakane poble midang ho chuan no pangbula ritar a omvereng chu a lo om theini a anrin thulo soyin Ivan chuan ramhoi lo omle thil ti theiber ma a adam chu to wangin ramhoi dangin anti boi thei arin lo thu alo soi thil ma ka thlen ma chu ritar chu no pang en kol tu ta na thaberani thu asoi bok Kennedy thattu ramhoi chunga engthil nge thlengti azot le a Ivan chuan tuma in an mu theilo na hmuna an tan tir thu in alo chang Ivan ruma chuan thomlo omle in bungruate chu ama in alo tla a an ne to ni an ngai ramhoi chu alo che chuak le ni in alang